kir le to e ama sa in ka video te milo thil saka ka channel te milo subscribe tu te chunga khan ama sa in lom thu ka soya ingai na zong ani a milo subscribe lo ni chuan khonga in milo subscribe ve don ania ti chuan ni zan lama ni zan tila tuking jing lamdar ni vel khanin ka thian panen in pakhat kan kala chuta chulai chu chungten keima kal rem ti tlat lo wangin ka thian panen kan kal ania helai hun hi soi atam han ti tur chu ni lawa ama ero chu vai in sa ten ni zan ma sa mai khan thil ton an naya a hun le ma ero hi chu ka soi lang don lawa thil then dat ka ngai to hian apoi lo tura ka ngai dewa ti chuanin chung chu kan clear hau le thuak anga ama ero chu ni zana kan kal tuma thil thleng ero hi chu kan fin fi ave chiang le ani ti ero kha min lo hriat sak ve don ania ti chuan ni zan ma sa khan vai riak ho bang hi beng chiam maya in chungte a voma ti chuan in chungte a thai rina an tia mihring in ti theina in chung thai rin lai takhi mihring in ti theina ani thaiam o ka ti de uril ruwa ti chuan a hmun hi chu kan soi lang don lawa a than chu mi poi soi theina ani deuh tat maya zanin a han keima in ka kal chi lawa ka thian pa ne kan kala hun thana hai akal ve ani po engeni aron mu don chu hriat lem lawa ti chuanin biak po kan tum chin don ani helai kongkal te lo ti boi thin tu kha tuna hen ila omani chuan engemo nangma I omani ti kan hriat theina tur sign ron siam te nangma ti boi tura ron kal kan ni lawa nangma ron biak po tum chi ron kal kan ni zanina hian zanina hian helai hmuna hen ila omani chuan engemaw sign ron siam ro le helai hi kong bulania thil hi a details dewa mizo jinga chon soi hi arem lo chin hi om ve tat thina lok helai han ai ria pon riakam to lo nia zanin han tuna hianin daring zat ngai kan en lok ange dar khat le minute som hi pakua khat le chan ve ri trepa tuna hian zanin han ka soi to angan ka thian pa ni en kan kala keima in ka kal lo ni ti kha mi lo hriat pui ula helai thil thleng te kanuna hriat ve wangin kal ve ma ne kal hirem ti lawa chu wangin ka thian pa ni kan kala nia a location le helai hmuna location le en lo hi engmak a soi don lawa a chan chu mi poi soi theina chin lai om tlat maya a zam pui mi te chuan an hret deuh veka chan chin po an hret deuh veka ama ero chu details deuh ero chuan kan soi don lo ani helai hmun han in om mani chuan engemaw sign ron siam ro le tian kan kalkul zelang engemaw thleng te pawh han nghak deuh reuh chinila chuan azia sala azia tura te pawh ngai taila helai hmun kan kal hianin thil hriat thi ka nei ngala hriat ka nei ti ta ka hlau om lampang loin hmun dang ka kal a hi chuanin thlanmol ka kal te helai a in ka kal hnung na ber kan hnunga min lo pawh na tika a hma a ka kal to na nia
ama a kal po khan thil thleng chu om lo ma ema ero chu enge keima hian ka feel thei tlat mai ni enge ka soi thiam chi lo a u bawmin uap tu bo ruak hi om tlat mai ni thina thlanmol ka kalte pon net ani thau thin ta helai in ka kal po khan ka kalma saka chuan engma thil thleng om lo ma sera min uap tu enge tak hi om tlat me chu wanga man zan khan zing lama zok zuk kal non le kan ni ta ama ero chu helai ka kal hi chuanin engma thil thleng keima khatiang ang bo ruak dang lam min han uap tu kha om lo tlat mai ni ama hian an lo batong trai to ami then khat khami wang khange chu ka hrelem lawa boruak khe ange azalem tlat mai ni boruak kha ange anuam ka te don nge ka soi thiam chi lo ka tiang ang chi khan a boruak kha om tat mai enge min uap deuh chu tu min enge ma deuh riau tu hi a om ve thina nia mi then kha chuan in hre thiam ang karing ka tiang ang boruak kha om lo tat mai ti chuanin a topa kan fin fia na phei hi chu video in kan capture man to lawa anui thlak lama te pokala va hewin bangbeng an ti te inchung ran vom tu an ti te kha atopa fin fi na ho kan ho don to ama ero chu bang ron beng tu te inchung ran vom tu te va hewin lo em kha aron ri ka wangin kan tlan let phei le camera po fit man to lovin ti chuanin kha thil kha enge ani ti ero chu atopa karon thrilang chu tlem thlir le lokela mi papa khat le mai che pakhat zanan tlana hemi an tlan pel khuan thlen ma sak be ren mai chia chuan phur tu pa chu ti dingin a trap vak mai an tia mu pon tama ti chuan soipok a soi thiam lo mi pakhat kor dum vek in thuam mai sen ru mai ka soipok a soi thiam lo ti chu kong sira a mu thu a soi ai mu sol ani pon ani ang an tiam ase min lo en alom ka mu chiang lu tu ka ti tlate an tia ka lo hre ve chi lawa chu wangin engemaw tak chu a awm aniang an tia thep pakhatin a hmuh min hrilh phei chu ka thian te nen kan inzuia a kawng chin bor vel ang hi mithi puan vara tuam vek si hian enge hnim chinah a kawng atanga chung lam zawng awma a ke a rawn rolh chhuaka tichuan a che hrut pawh ka hmu lo awm a tia ka hlau tuka ka enjoi ngam tawh lo e a tia chu tiang deuh chu ania kan soi de lok du chu hemi ghost hunting videos bika hi chuanin chan chop te edit te thil har sa lo tak mai ania ka tiang ang kha ti ka tum lem lo ka kalna tam taka thil theng om lo na hi chu kai chuan karon upload lo mai ta thil theng om ve de na ang chi hi chu karon upload a mai ro chu enge na sar tuk sang na sar tuk ang chi ang a tura hi chuan ram huai sang sa tak po in sang sa tak po ni se khatiang tura kha chuan ngai lo tai la khati ang khup tur kha chu ani ngai lawa mi then katin helai mun an ka hmuwa an tia then katin ka tlan je lom kai pon ka hmu pik lo an tia ana zong hian a hun sang an tia po han an lar bik lo thina ni ti te kha hre thin tai la amai ro chu keima bik chuan edit chop mai ang kha chu aron om don lo ni ti kha min lo hriat sak ola chu mai ba ka engemani fiam thu te po aron om zo kang khatiang mai ai kha chuan ti te po ka du zo ka hemi engme ghost prank ang chi te po hi kanla ti tura angai tai la ka chak ve zong tak ani mi zo zinga chuan ti chuan he kan soi to anga helai hmuna hian man zana vai an ria ani ti chuanin vai an ria ka asatu turte vai ho khan bangaron benga in chung ten ron voman ti an thau ema an ho vek le ngala ti chuanin ke ni ka kan vakal tak hei mi mal property ni lo kan kalna hi ka ushan ang deuh thil ani wang khanin an ka upload lo meng vakal shum shum ka kal chak ka ti awanga vakal kan ita ama ro chu thil thleng kha anu is thlak tar yau mai kha mi bang beng tu le in chung vom tu kha kan riat akhan kan hodon to a bai ka kan chuang che te khan bang beng ri tu kha kan theta ni chu kan tia camera po fit man to lawin ka thian pa nen hian kan tlan phei le nga la kan ngak wang ron beng le te nge ni ti chuan kan va en kual kha ok e lo oma ate deuh le lian deuh mai pakhatan lo oma chu chuanin khaw hi ok e pakhat zo khan khaw kha alu lama peta ate zo kin among lama peta khami in pot khan mai khan tian bang khan lo pera dup mai ni ti chuanin hei nge hin hi bang beng tu kan te kan ngai to boilai ta khan in chung po voman ti kha hemi
vom hi niang kan tiam ase chu mila chu in chung chu ron rile tu mai ni mak deuh mai kan han en chu sazu kan tia ma se sazu kha lo ni chi lawa biang mi tam tak chuan kan hrianga hei thelei ang deuh azak hnuaia thlanai ang chi kha khatiang kha an lo in uma abul thingkung atang khan an thlok ve thei deuh rewa thla ang deuh hi hei vahluk te ho ang hian an neia ti chuanin khami in ron thlok thla kha in chunga an ron tla pahnih ari dupa kan han ena pakhat an ron rile dupa an han tlan kual tak tak mai chu in chung thai an ke pen rang tu kha in chung thai tek pokha an ang ve le ta hei nge hi ni vai ho hlo chu kan ti ta ti chuan vai khata ron rile dupa chu pe chu kai pe chu kap phu deuh reuh le nga la pathum biang pathum khan ron zuang thlan chu in khan bang beng ti te khang kha kan han fin fia ta ka chuan anui sa thlak tar riau mai la helai hun hi mi sang sangin an soi ve thawa soi chu hemi inan sak ma po han soi je ne soi ne hi chu am to a soi hi atam du atiang vel hi an soi pa yami hian entirnan mizoram ate poni thawang kai di chu tripura jam puitlang om kan nia karon soi in hre chak thei reu me chu jam puitlang a hian mizo khuwa hi tlang dung ani ta mizo khuwa hi som om ta chu lai khokar vela chuan engeme soi ne hi tam ve mizoram khokar anga pokhan engeme ka tong ti ang chi chu an tam ve thin thau kha khang na zong te pokhan na kena chung ka kal don lawa engeme deuh lek lo kha chu kal hi ka tum viau lawa a hau du riau in sen sauna ngai chi anga pe chuanin a boi thlak ve reu kai ni ang tan pe chuanin khusak din muna te ti chuanin chu ka ngai to chiang ta mi tam takin kong sira lo ding ka hmu an ti te hi hmu su lavani thei don em ti te kong sira alo mu ti te thingluang ding bul ding ang chi te kha ani mai thinang a ti te kha ka ngai to ta a fin fi alo wangin khang kha ani tlat mai ni ke po mana ka tong to a tleirol te tang ram wak ve thin lui te po kal thin ka nia vai khat ka lui zana ema en lui ka kal hawa mi hring ding hi ka ma han ka han butlat mai ni thlir thole nga la a chetlat mai ban thi ka pharin ka hria mi hring pa nga ni chona lian ngo tang ka te ti chuan ka han en nai lak en fi ang ka te a mai ro chu thing bul ding ni mina zam lu mai hi thi chet zong kha ten lo chi ve a hnim zo a zam tu japan lo vel aka a lo chi lo mai hi lo nia kha tiang kha ania tam takin ram hoi ka mu chumi ka mu an ti te po ani thei ta tin trapri nuiri ka hrian ti te po hi hei safia te mu te po hi nuiri ang deuh te khuri ang deuh te hian an ti thei ania chu ke ma ton ve ngei to ania tam takin ram hoi an ti an fin fia lo hi chu oi lo tur chumi ka hmu a an tia min lo nuya ami ta khap an ti te ni lo jon a sam po ka hmu ka po ka hmu a ang an ti lo jon oi mi lo tur mo ole video thar en tur kan nei le bat tur ngai tai la han ti ran veo hi ka du thina ma se ka ti sang thei bik thin si lawa an nin du reu thina thla sang ho hi kalna tur hual fe chu kala na ya mi soi ni ne tam ve na deuh thin te chung te chu kan kal lenga akara te po ke ma video ni lo deuh mi video la khom ang chi te po kha karon ap thawanga mino thil sak zel do na nia midang ina soi na chen hi chu oi lem lo tur min ka hmuan ti ronga te oi lo tur ka soi che oi tur ani lela chu chung telamin ma nia kalan rem te tlat lawa chu wangin ka thian panen kan vakala chu ta thil thleng ka chu kan chu ta thil thleng ta chu ama sain ka video te milo thil sak thin to chu ti chuan heti kan kal kha kan kala ole ole tu na chuan ringwat